ก็มีเป็นชุมชนละเอ็นจริงก็ก็เลยแค่สวะพันธุ์ประเทศ我这样跟他传的。告诉我，你咋看？nuam thì giờ nó chẳng cái là tấp bò pastor gua tadi ketemu itu jam tu dah kenal Quando ele desceu, hi troi phuk peng ania akal turten a hriat lo thei don khop mai a hei hriat tirun da taran lowa chu wangin helai hi ani mun tha kho chung zela mai te ro ta kan thei zela lai hian waiting setalo oma chu troi phuk pan turten a peng ani ti kan hriat tir ni se thome Apa hak saya?
ti hian troi puk chu kan luta an nuam hle maya troi puk hi ram bui hun lai vel khan MNF sipai ten tomnan an lo mang toy an tia MNF sipai te kha an lo fing khop maya apan na ha thlaka han pan tur chuan tha fe sen ve ngai ni apan na hi mun nia tuna hian oma mun tha kholu atang khan a chho theya chon he ta mai te ro ta tuna kan kalna tang khan a kal thei bok ani chuan hei a zau zong hi meter thum mai ni lawang hei meter nga don lai chu ni mai thei ni chuan a san zong hi a thenai chuan fit som te potling mai theya thenai chuan apuk san lai ber sang lai bera hi chuan fit som vel chu tling ka ringa thena fit riat a thena chuan fit sari fit ruk te nianga thena chuan hemi apuk kil vela hi chuan fit nga fit ruk te ni tlang pui ani chuan a thui zong apuk thui zong hi a thuk zong hi fit som thum bor vel ni na lang ani thui ve ang reng khop mai hei fit som thum bor vel ni kan ngai ringota thui ve khop mai ate dan ate takhi om lova te na tur kan lo keng lowa kain chirang reng khop mai han te takhi an om lo nge ni pu google te kan han zot china lo om si ka mun mai lova tin troi pu to te video te kan ena a zau zong la sei zong a san zong ti ve la kha ka zong zau lo deuh nge ni ka mu mai lo ani chuan hei troi pu khi to tu an tam to hle mai ti alanga ming ziak te ming sign te tam em mai ni a then chuan lunga rongin an sign a chuan a thenin le kha mangin an da boka chuan a then mai hol ten an ziak boka chuan a then chuanin ku va pekna chunga hianin an ming ziak kha an thuna chuan an char hnana lungin an dela tin chuan kalsan bok thina ni chung te chu mu tur om thina ni chuan kan soile du pakhat poimo deuh chu troi pu tlo tu tena a hmun vel kan ti nok thei lu tuk lai hi hei voili ki pon ka tlo to alo nok em zelani kan thileina sarang kor te tin dispo kan tiang chi dispo kap te kan tiang chi ruak ang chi te botol ruak kan tiang chi te kha tam em thina kan kalsan ringot zelani chuan kan in cha du chu he hmun kan tlo ani pon kan thil eina ruak te kan thil eina kor te reng kha nu chia lovila chuan kan hon lo ni pon a hmuna hian hal ral thini la puk chunga hian kang mei ti chuak lo zongin hal ral thini la a changkang em ani ti kha kan han soi du ani chuan a hmun hma vel a pan na hrim mai hi repairing amamo em mai ni tuna pok han kal chowa railing te kha avon ban te kha a ban chi oma avon ban te kha en tin nge om zo ta khang te kha min an ru nge ni a mai na tla a lumbo nge ni hriat ani lova heng te hi a to tu ten kan hum hal sam angai i manin kan ro lo chuan namdang in min ron ro sak don lova namdang in min ron chei bol sak don lo ani ti hriaila chuan a en kol tu tur bik te hin mem ka hrilova chuan atin culture department lampang hian kilai khan lungphum te khan han phum ania lungphum te han phuma ti chuan thil te khan han ziaka en kol tu lam te an ni phei chuanin ngai tu that le ngai to khop mai apan na hi ho te a in chui ba pal hleka lumpal na mai thei ania kham ko kham em ve kan wangin ting te po hi kan sarkar lam te pon ngai ven deuh sela thale mai kan nam ro hlu he ting te hi kan hum hal sam angai ani ti hi kan hriat nu vek mani se hemi pu kan han tlo den chen hian kan han soi ve ni sela tha ange troi pu kan luta kan mei chia pani te hi chu an voi khat kalna nia anu man ti hla mai ma se akong ha thak thu ringot an soi ni ma se akong hi ha thak view ma se han thlen chho to hi chuan anuam em maya a view hi a zau view lo nangin a moi em mai ni anuam em mai ni troi ko atanga troi pu ko atanga ram lang te a moi em zelani tin landan chi sang season milina oma classic lai hian a thiang fu maya tuna kan kal hun lai hi
ro mei tam hun lai ania alang chiang lova ro mei pochu maya alang moi lu tuk lo ani chuan fawang huna te alang moi thei em a tin fura hianin kalpei tan chuan alan moi ka ringa fur hi mizoram moi wang lai ning ka hria ki ma chuan thiang ku maya mizoram hi ma se chuwa vel hi hriam em thunga fur lai kal hi alan moi hun lai ber ni in lang ani troi tlang hi kum tin a kang deuh fo maya kang mei chuak zia mai ni chu wangin kan nam ro hlu ani awangin hum hal angai hle maya tin troi tlang chunga hian ramsa chi hrang hrang nungcha chi hrang hrang in tual chainan mangani heng te hi kan hal hian tam tak kan hal hluma tam takin lo wangin an chhuah san thin ani tin ramsa te po hi mihring te ang thawa chung ko nei an ni wangin chung ko an dar pha thina chuan nupui pasal te fa te anin chan ve tho thin ani ti te hi kan hria tama ani din muna kan in chana kan hum hala kan hal lova kang mei kan chhuat tir lo ram hi apoimo em ani chumi tul chuan mun tha le a chevel khuat hi kan poimo em a ram te kang lo turin ram wak mei te pon kan fim khur angai ani ti hi i hre le te ngu a ko chuk me a bangkwa chung khwanu siam sa khwanu duan mishing cher chop ni lo khwanu duan zoram a troi puk ro pui tak le ming thang tak maya kan han kal ve ania ro pui dang dai hle me mình mà sim hi a theng thunwa em me tang in hwal chhuak vek me a nal khop me tang he nuam khop me mình xài là tắm tổ lễ mày hay bar mày mình xài tắm tổ lễ mày cần làm việc lúc anh ấy trôi pu cả hai cần cần lệ tổ miel bốc xí là va cần miel tổ bốc xí là va anh làm khóc mấy ở đây nào hey mình sai nó tổ bọc cái tổ lẩu cái gì chứ mình cái sai tổ lẩu à khát vắt tổ giá nó tổ rom tổ lẩu đấy rồi mình cái về ngay rồi rồi ra mà buộc mình thăng tắc mấy rồi buộc anh đi à cái về ngay rồi ole tu na chuan troi puk chua sanin kan hole to no ni ling len thak don da bai ti da ni kan kan leng ti po ti to lo she chumin kan ho san do ni
ole thian kan chu san fel chi a ta hun tha kholua tanga troi puk ron tlo tur te an ron thleng ve le chi ani troi puk hian tlo tu anga thei hle ani kan ti to kha ole ti hian kan lon chho na tran tir na lai mun waiting sit mun kha kan thleng thale ta khi ti lai thing le thing inkar lung ni chi na kan din na to lot midang rongkal te kan thlir na lai mun atang kha chuan troi pu ki a hla to lo ani ma se khi lai le helai inkar hi a chuk chho ve ang renga a ha thak ve reng ani o tu na kan om na mun hi lung doron zon ania e khi lai ya doron danga lung in tiang ur mai khi lung doron an ti ani mun tha le mai te inkar troi puk peng khin phei ma sia kong chak luka oma akal tur ten troi puk lo tur ten in ngal a rem chang khop mai lung doron an tia a om ve hle maya lung khi ti hian doron ang deuh mai hianin a in tiang ur mai ni nei chu a history kan hrevak lo ani Ola tun tum kan video tan chuan khati chung khan mai sela mino thil sak tu te in zawai chu alom thu kan soye